Ole venia senior departmental zilai zirna hunthate umai kan nei le theya venia kan zilai zir tur zilai parukna simna le pian tharna ti thu ani a pathian thu chiar tur hi lukop bungsom pathum chang thum thu le zona bung thum chang a thu ani luka bungsom pathum chang thuma chuan ni su e ka hrila cheu nangni po in sim lo chuan chu tiang bokin in boral vekang ti chuan zona bung thum changa kan chiar le ang ti tak mewin ka hrila cheu mi tu po tuya le tharawan pian lo chuan pathian rama an lut thei lawang lali suwa tongkam ve ni kan zirlai namin ko hmu tum ber chu pian tharna ani a chu pian tharna chu nei tu chuan simna kan nei hmasa ngaya simna chu pian tharna in azui nge angai ni simna le pian tharna hi pathian rama lut tur chuan kong kan zo nge tur ni bokani pathian ram lu van ram kai kan thil tumber ani awangin sual nei chung le sual kai chungin pathian ram lu thei ani lawa chumi tur chuan kan pian thar masaka ngaya chu pian thar na chu ngai damna ani a chumi pialama chuan ama sabera chuan sual simna nun thak thlengna nun ti danglamna kan nei masaka ngaya chumi pia le a chuan chu kan sual kan simna chu angai damna kan ma mo le ta pathian in min lo ngai damanga ti chuan mi piang thar kan lo ni ta chu min huwa chuan pathian ram kan lo lut the to don ta ni simna tel lovina pian thar tak tak thei lova simna tel lova dang lam na satlia hian rei dai thei tak tak lo ni en tina na ruk wang mo tual tha wang mo eng wang po ni se zela kan lo tang ta chuan zel chunga khan kan in chhira kan thil ti sual kha kan in chhira kan lo sim ta ma se kan sima wang khan dan in min ngai dam ngot lova chu tiang chia chuan sual simna mani mishing thata that tumna ringo thian pathian hnen min thlen zo lova chumi ni wang chuan kan simanga sual ni kan in hrianga kan simanga ti chuan pathian ngai damna kan changanga chumi nuwa mi piang thar kan lo ni anga pathian hnen kan thleng thei don cheu tin ani ama sabera chuan simna ti chungchang kan zirma saphotanga kan kaushan thurin article of faith a chuan simna ti hi hetiang hian ron soifia kan chiaranga simna ti hi athuma le hi Greek trong thumal sang atanga lak ani a om zia chu thlir dan le tum dan thlak thleng thlir dan le tum dan thlak thleng ril ru thlak thleng ngai tuana thlak thleng dun dan thlak thleng le dang lam na ti ani chu sim te om dan ani sim chu thil thalo kan ti thin te eng thil thalo nge kan ti thin lawin ngai tu ta ila kan hun thewa khan kan thian rual kan pol na te thil thalo kan ti thinem chung kwanen hun kan man na te thil thalo pathian lo zong nge ka ti thin khang te khalawin ngai tu ta ila chung kan thil ti thin te ban sana pathian du zong anung tura in siam thatna ti dang lam na ti te pon soila adik tho me in siam thatna te po ti la adik vekani chumi kan thil ti thalo hrim pathian du lo zong kan vati na khang ho kha kan simom zia chu ti to ngai lo ban san mak hoi kir san nung chon ti te pon an soi thina chu simna ti ani simna tak tel lawa va that tum kha om zi om chuang lawa simna ti hian en tir chu khoinom to ngai lo tinom to ngai lo ai en tir ani chu simna om zia pathian ram kan luna turta na arabi pakhat poimo takani a dot le a chuan simna chu sual dona tanga lo mani kha simna kha kan nei theina turta na chuan sual kan dau a poimo a kan thil ti thalo kan han ban san chia khan kan thil ti thina kha ti le chang na te
valung len na te ke mani a aron oma chu setanan min thlem na ni a kan ril ru mangin min bei thina setana hian forcing tu ma atingai lawa ngai tu na mang le kan mit mu kan thil mu mang hian setana hian min bei thina kang kan thil ti thalo drugs kan va ti na te rui hlo kan va khoi thin na te nulat langwal na konga kan va in man thin na te kha kan sim na turata na chuan khang kha kan do ma sak anga ya kan sim chia khan sim kan tum chia khan khang kan chang na kha ke man ya ron let le in ti le mei du turang thin lung te min nei ti ra tin ke mani ya ol sam te te in kan ti mai thei tur ten kan ma aron in hung thina khang kha kan hne ma sak angai ni sim na nei tur chuan sual ni in hriat apoi mo ma sampera sual nei nia in hre lo te hian sim tur nei an hrengai lova sual ni in hriaten sim du na thinlung an nei thina ni tha in ti em bula om te hi a hreom em a tin sual na nei lo mani sual na hre lo ni te hi anta na hian pian thar har em ani chan chu sual ni nei hretlat lova tha ni nei nga ya ma se kha kha pian thar na kong kan zo do na chuan kha tiang kha kan nei lo nga ya kan sual kan in hriat anga ya kha kan sual kha kan sim tur chu ni wangin sual ni in hriaten sim du na thinlung an nei thin ati a bo chiat na zep tu te chuan hui ngil lawang zep lawa in puang a hoison tu te chuan zangai nan muang ti thu fing busong ni pariat thu kan hmu kha sual ni in hriaten sim na kong zo tur chuan an sual te lal pan hena zep lawa an puan apoi mo ani kha kan sual na kha kan sim don chuan pathian hena ngai dam kan dilanga kan tong trai anga pathian hena kan sual na kha kan vai puang anga kan tlin lo zia kan fel lo zia te i kan in puan apoi mo a sual ni in hriat na wanga poi ti na le sim du na wanga lung ngai na kan nei apoi mo em ani sual ni in hriat na kan nei nga kha sual kha thil thalo ani a kan nun min ngong chiat dan te kan thring nun min ti chiat dan zong zong te chung kwa ati boi zia te kha kan hria nga apoi ti na kan nei anga ya ti chuan chung chu a om to lo na tur ta na sim du na kan nei nga sim du na wanga lung ngai na kan nei apoi mo ani tin kan zirlai hian ron soi bok ani ti chuan lal davida chuan sam number som nga pakhat na chang som pasari thu a chuan pathian du zong in thoina chu thlarau lung chia hi ani aron ti a sual ni in hriat na thinlung tak tak lung chiat na poi ti na le in chhir na tak tak ne na va in bun ro pathian hera lung chia va tong trai na kha pathian du zong in thoina tin lal davida chuan lo soi ni ti hian lo soi zela o pathian thinlung lung chia le in chhir ngoi ngai hi musit lawang tin lo soya pathian du zong a lung ngai na chuan chandam na tura sim na thlen chu chu in chirom lo takani tin polan alo soya polan soyang hian suala wanga in chhirna le poi tin a wanga lung ngai na hi pathian mal som don na alo ni sualna in threlo ten mal som nan dong ngai lo sualna in hria in chhira sim ten pathian mal som na an dong thin suala wanga in chhirna le lung ngai na chun sual kalsana pathian du zong ti du na in kan thilung thlak thleng tur ani chu minun tak chu ani luka bung thum chang ria thuwa sim hing butla kara ati kha alo ni ta ni i chuan a to bera chuan pian tharna ti ani a biang thar kan ti hian enge kan ril ru alo om ti kha han ngai tu ta ila zon a bung thum chang a chuan i chuan mi tu po tu ele thlarawan pian lo chuan pathian raman lut thei lawang tin a lo soya ta chuan nikodema ne na lali suwa thu soi ani a ta chuan an thra thiam lawa nu pum chunga valua pian non le na ngin an nga ya nga se chu chu i suwa soi dan ani lawa pian tharna han ti hian mi tam tak hi chuan nun va sim na va fel tak em na ringot kha pian tharna an ngai thina an tina la mi pakhat chu mi nun cheve tak mi nun haulam ve tak ani a maro chu anun kha lo danglam ta dewa voin chu i va danglam ve i piang thar ani mo ti in viang thu ten kan soi thina
kha fiam thu kan soi thina kha mitam tak chuan a tak tak angin an ngai ani piang thar an ti khan piang thar an va te na kha sual kai lo sual khoi lo nun thata ka mang thin te kha piang thar ni an ngai thina ma se la li su thu soi hi chu tuile tharawa kan va pian na tak kha pian thar na ati ani chu kan zir don ani mi tu po tuile tharawan pian lo son pathian raman lu top lawang ati a pathian rama lu tu chuan mi piang thar te chau an ni pathian rama lu tu chu mi piang thar te chau an ni a ma se pian thar na chu sem na tel lo chuan nei the ani lo sim na tel lo wa dang lam na chuan lem chang nun mi nei tira atak ang ve deuh ma se bel chian dol lo tak nuna a hruai nge thina ni ti na ziaka sim na tel lo pian thar na ti phana sai lawa la kan ngai thlak khan tuna kan soi tak kha pian thar na tak tak mi na chan lo chuan anun kha sim ringot ma se lem chang ani bel chian dol lo bel chian dol lo tak chu pathian thu tangin han te donela dali suan piang thar tur ani atiang khan an piang tharem ti kha kan te fung lo ni ta sela Pentecost nia piang thar te kha sim ula in sual ngai dam nanal pa isu mingin baptisma chang theu ro ti thu pek zom tu te ve kan ni ti kha kan gol na ni ta sela enge piang thar kan ti chuan la li suan lo soi ta elai marka zo hana bung thun changa thuwa mi tu po tu ele thara wan pian lo chon pathian raman lu theilo wang aron tia chu Pentecost nia atakin anon mangta petera aron ding chuaka simula in sual ngai dam nan iso Krista mingin baptisma chang theu ro tin chumi me pela ma chuan chu ti chuan thara thiang hlim pek chu in muang ti ani a chu wangin kan simanga ti chuan pian tharna piang thar kan ni theina turta na kan sual te kan simanga kha kan sual kha baptisma kan wachanga baptisma kan chan chi khan pathianin kan sual ta khamin lo ngai dam sakanga ti chuan mi piang thar kan lo ni anga thara thiang hlim pek kan hmudon atin ti na ni chu tiang kan lo ni ta ka chuan mi piang thar kan lo ni don ta ti na ni chu wangin sol sima pathian du zonga tu ele tharaw piang te chu pathian raman lu don ani chu tiang ni ve lo tan wanam chu bei sei chi ni lo ti hriat reng tur ani sim na chu sual ngai dam na baptisma nen ain kop tlat tur ani kan hre thiam mo sim apoi mo a sual kal san na kha chu apoi mo nge mai ma se chu chau chu atok lova kha kan suala kha ngai dam na apoi mo ani kan sual kha kan sim ringot ani chuan pathian ngai dam na kan chan si lo chuan van ram nei tu pa khan min ngai dam si lo chuan kha kan sim na kha min recommend sak si lo chuan om zia anei lo ti na ni kha kan sual kha kan simanga sual ngai dam na Iso Krista mingin baptisma kan changanga ti chuan tharau thiang hlim kan donga ti chuan pathian ram lut thei mi piang thar elaya piang thar ati pathian thuina piang thar ati dik tak kha kan lo ni thei don ta ni tun laya kan soi tak khan piang thar kan te na hi ange piang thar te danai nang lo chu wangin piang thar ti hian pathian thu tang hen kan te fo tur ani dali suan in piang thar tur ani atiang hen kan piang tharem ataka mang tu Pentecost DMB te pian thar danang kha kan pian thar dana niam ti hi kan te na ni sela a thome veni asnia department chin chu mani chandam na thok chuak tura chiale thriat na nei thei chin kan ni to a chu wang chuan pian thana dik tak kongzo tum mek te then chu kongzo mek te po kan lo ni to ni me thei ang po ni se ala chang lo le ala dong lo te kan omani chuan kan sual te kan simanga tin sual ngai dam na Iso Krista mingin baptisma kan changa ti chuan mi piang thar kan lo ni don ti na ni po ni se kan zirlai te lo pan kan za ta na mal min sam sak se amen